Krista tehkhin thute bung sarihna, thenkhatna, dawidim ang chang behchhan Mathai bung 13 chang 33, Luka bung 13 chang 21. Galili rama zawlnei thuhril ngaithla turin lehkhathiam sangte leh huhangah mi tam tak an lo kal ve a, tuipui kama Krista hnena lo pungkhawm mipuite an hmuhin mak tihna leh engemaw chen ngaihvenna neiin an thlir reng a. Mipui pungkhawmte chu khawsak dan hrang hrang nei mi chi hrang inpawlh nul an ni a, pachhia te, mi mawl te, Silhfen pawr taka inbel te, chhuah hmang an nih an hmelah pawha lang reng te, kebai te, mi che tla ran tak te, sumdawng te, mi tlawng awl tak te, mi nun sang leh mi hnuaihnung te, hausa leh pachhia te an ni a, Krista kam chhuak changa lo pungkhawm an ni. Mi changkang ho lo kal ve ten mipui rawn inhawr khawm te an hmuhin Pathian ram chu hetiang mite lawikhawmna tur a ni anga maw? tiin an inzawt hlawm a. Anni chu Isua'n tehkhin thuin heti hian a chhang a, Vanram chu dawidim hmeichhiain a lak a, chhangphut tehkhawng thum zingah a za a, a thawh vek thleng a, a phum ang chu a ni, tiin. Kawnga mi tha famkimte chu an eng a thawl e, Lalpa dan zawmtute chu a thu hriattirte zawmtute chu an eng a thawl e, thinlung zawng zawnga zawngtute chu a ni, anni chuan fel lohna reng reng an ti lova, a kawngah te chuan an kal thin. Nangin i thununna thute chu thupekin min pe a, thahnem ngai taka kan zawm theihna turin Aw, i thuruat te chu zawm turin ka awm dan te hi tih nghehin awm teh se la aw, Samza 19 chang khat atanga chang nga. Juda te zingah dawidim hi sual entirtu a hman fo thin a ni. Kalhlen kut lai pawhin an thinlung atanga sual dah bo tura tih an ni ang bawkin An inchhung atanga dawidim dah bo vek turin mipuite an hrilh thin. Kristan a zirtirte chu Farisaite dawidim verh vekna lakah chuan fimkhur rawh u tiin inveng tha turin a lo hrilh tawh a. Tirhkoh Paula pawhin dawidim hluia kut lovin takna leh dikna chhang dawidim tel lovin i kut zawk ang u a lo ti bawk a. Chhandamtu tehkhin thu-ah erawh hi chuan dawidim chu vanram entirtu-a hman a ni a, Pathian khawngaihna in nunna a pek zia leh a fan chhuah zia tarlanna pawh a ni. Pathian khawngaihna in a khawih danglam theih loh te ang em a, mi bawlhhlawh nasa leh tlahniam nasa mi duh dang mah an awm lo. Thlarau Thianghlim hnuaia intulut zawng zawng te nun chu siam thar sak theih a ni a, Pathian anpui nihna hlauh tawh te pawh din thar sak leh theih a ni. Nimahsela, mihringin a tum ruhna avanga insiam thar theihna reng a nei lova, insiam thar turin amahah thil tih theihna a awm miah lo. Nun thar neih a duh a nih chuan chhangphuta dawidim zuk phum anga a nun pawn lam atanga thil tih theihna in a rawn fan chhuah a ngai. Chuvangin ropuina rama Lut tlak turin misualin Pathian khawngaihna a dawng hmasa phawt tur a ni. Khawvelin thiamna leh chetze mawi a pek theih zawng zawng pawhin van leh vanram fate zinga mi ni turin misual hnenah tlinna a pe thei lo. Nun siam thar thei chu Pathian atang chauha chhuak a ni a, Thlarau Thianghlim chauhin misual nun a siam thar thei. Aw Lalpa, kumkhua atan i thu chu vanah nghet takin a awm, i rinawmna chu chhuan zawng zawng thlengin a awm ang. Leilung hi i ti nghet a, a awm reng a ni. I thununna thute chu engtikah mah ka theihnghilh lo vang. Nangin chung chuan mi ti harh ta si a, that famkimna zawng zawng chu ka hmu ta a, i thupek erawh chu a zau khawp mai. Samza 19 chang 84 atanga kuaruk. Chhandam nih duh, mi vengva leh mi mawl, mi neinung leh pachhia zawng zawng te chu he thil tih theihna hnuaiah hian an intu lut tur a ni. Chhangphuta dawidim zuk phumin chhung lam atanga hna a rawn thawk chhuak angin thinlung siam thar theitu Pathian khawngaihna chuan mihring chhung atangin hna a thawk thin. Pawn lama danglamna awm satliah ringawt hi chuan Pathian nena inremna min neihtir thei lo. Kristian nih beisei mi tam takin an thil chin tha lo te sima insiam that an tum thin. Mahse chu chu bul channa dik a ni lo, kan thawh channa tur chu thinlung chhungril a ni zawk. Rinna neia inchhalna leh thinlunga thutak neih hi thil hrang daih a ni a, thutak hriatna mai chu a tawk lo. Hriatna chu neih theih mai zawng a ni ngei a, mahse chu chuan kan ngaihtuahna te a khawih danglam ziah lem lo. Thinlungah lamletna leh thianghlimna a awm tur a ni.